le kan story chir po kan kal chho ve bek zela hei akmor kan lo bok don chho chana bung som pakhat na kan lo kai chho ve tareng maya ngai thatu te kan story chir min ngai thak sak zela wang hian in chunga lom thu kan soinon le ani chir chho le don ang o katra na mit tui bung som pakhat na ziak tu moi te a hun le ni chu liam zelin keipo chu kanin lama chuan ka om le to a sikulero kalri lovin kumin chu metric board exam ani don si a engma kani don chuan lo wang chuan chorri mai chu ka du zo ka chung tele zirtir tu te po chuan om min ti puin sikul chu ka kal tari lo maya na po chu thok thei chuang lovin akha tokin lian moi than kal chu katna aniri hot mai zong ani e kum to polo thlen chuan ka chung te po na tho pui thei to in bu seng le tulang ang chu ka pui ve thei to a ka ji om chho ve viau to ani akha tokin lian moi chung te chuan choi turaminon lam thinin achang le sanga minon pe boka an in hi katlo all lo ani bermai Christmas hun pui chu lo thlengin ka thian tele lian moi thian te chu kan in hi kan hun man na ani deuh bera mi hruai chuakin kan han leng kho thong ve takna a lim zonga har thin hle mai amai ro chu min hret siang tu le min hret thiam tu te ve kan ne wang chuan azia tak ala om thei sam zela hun pui po chu ka mang liam ve thei sam ne hun akal zela sikul lu hun alo na ya kan khuwa kal chu ka du lo lian moi ne na kan bul tran na ania katan ti chi ani lo katia kapa te po chuan ipalian te in noya remanen in lo ula athang an ti chuan chutiang tur chuan kanin buat sai don ta a lian moi nu le pa bula po chuan fel takin ka soya anni point tha min ti pui hle mai aizol lam chu kapa ho chuan kan pan ta a aizol kan thlenga kapa le kapalian te chuan kan om na turan buat saya kan thlen tuk zana chuan lian moi uthara chu lo kalin kan sikul lu na turatan JL high school chu alo ti fel vek thu te atu lang ang alo boi pui vek thu min on ri chuan kan lom hle a kapa ten poisa pe kan tumpo chuan du lovin lian moi ral na sum vekin ania kati kapa biak mami te kumin mamo chu karon ti vekang mami wang hian lian moi an metric a pasa lian moi awangin ani point a pass ngei turani kapa biak ho chola engma ron ngai tu angai lo kalau ti vek mayang ati chuan kapalian chuan angai reng lo pathian zara kan omalom alo ti ve thunga chutianga lian moi pa ten nan ti wang chuan metric pass nge chutum na kanai lian hle a thei top chu turin ka in buat sayang ti in karil ru kalo siam sau sawa sikul lu hun chu lo thlengin JL high school chu kan omna thak thinga tanga hlalo te ni wang chuan ke in kan kal mai thina ke ni ang in tinula to ang chi po lo om ve nualin khopuya chuan nula anga ngai po kan lani em lova darari chuan sikul chu kan lut ta a kan ming record ang chuan ron lamin ming lam zo chuan pol ri room a chuan kan lut khoma class te ti amin thut tirin pol som ho chu tlar nunung lama chuan min thut tira zirtir tu le thok tu zong chu ron lutin in mel shi tir na te an neya thil pakhat kamit vai nge ti in kan en chiang le zola kamit vai chu ni lo lian moi dam doi ina ka pui la ya min pui tu dam lo ron kan tu fel deuh kha ani ti ka set heya a mingan ron soya zorem tluanga ani a BSc ni in maths teacher alo la ni zui nau pangjir lai chu an tamin tlar nung lama thu kan ni bok nen min laron mu mai lova hun mang zelin nakin dewa chuan zirlai lampo chu din tirin kan pol chu an nung bera min din tira mei chia le mi pa chu ahlangin kan dinga zirtir tu te chuan min lo en chiangin min lo chik zela zore ma po chuan min ron mu chiang tak mai mi aron mel deuh zeu tamaya anuam lo ka ti hle a hun chu mang zowin kan bang ta a kan ban vele chuan kan zirtir tu zore ma chuan min ron ko hala register atangin ka minga lo enani hrim ka ming chuan min ron kovin kan nom na address te chu min ron zo chuan rem chang masabera local katum don nia ati chuan
ai han ti chi ni hek lo le ole ti in kan kalsan ta hala kan unau chuan ho in ina chuan kan oma chu tianga kar ni khat kala le kha te kan zir chho chuan anuam ka ti viawa ma se thingtlang sikul lai chuan English an mang tam le a keini la kan riat ang po chu mang ngai lo kan ni bok men chu chu a hreom lai ber chu ni deuh ber zan khat chu kan zir tir tu zore ma chu lo kalin in chunga aluta kapu inin noya hianami zo pui kho zel hai sikula kal khan o aron tia kapaliana chuan o ni enge ni ta alo ti wata a kan lok du mai mai ania zel thok kania zore man ti chuan kapaliana chuan zukloro ati ri chu ka sia rema chu chuakin han ngai vena an lo lut tu na lo thuro kapu kalo ti chuan a ho ang reng khop mai kapu min ti su pu tham po kalani lo ati chuan o kan zir tir tu te chu kan pu ji thin sia kalo ti a kei chuan ka du lo ti in anui varvara lekha ta in zir du em thiam lo te nei em rema ati zom zata nei ran lo ve ma se I subject ni lo kan homework ki ka thiam lova rema chuan lo ti ve boka kan zir tir tu chuan khoi mo han late ti in anin srila English zir dan le tong hi hoi sen turania chumi ani lo chuan a thiam tak tak thailo nang mami thiam lo te nei ve em ati chuan I subject hi thiam ka nei manglo mathematics ka hupur berani top mai kati chuan khoi mo nak tu ka kan zir tur chin chau kha kaloti puyang che ti in min zir pui ta a kan zir rei phiana a hot lai ang reng ta phian mai kuna kal zela kan zir tir tu zo re ma po chuan min ron tlo ta zevin ma po kan son pha viawa zan khat chu local le in a lo lu rual chuan zanin chu mathematics so ka peilo aron ti chuan kan lo nuya kan chok lawanga ni mai lom sar kalo ti chuan khatin min ko ji su ati chuan o kapu ti du si lawa sap trong man ur tu ri ti boxia fiam thu deuh pa chuan kalo ti a puzorem min ti mai ro chu chu ka du ber tin kanin komin kan kholam chan chin te chu min zotin ani po an chan chin te ka zot ve a an innom na lai te chu min rin zel sikul thang loka alo ni a kunenge mo chen kanin kom nu chuan a ho ve ta a ni khat chu kan zir tir tu te chotnulam subject nei ho program an nei hloma wangin chotnu chu kan chola pol red le pol ku a phei chu an kal lo hrim hrima kan bana chuan ho in school pui kon kan thlen ma deuh hian puzo re ma chuan minon avin kalo dinga inina kalo leng to a kanin lamai lo len ve thunga ngai aron tia uniform ne na len te chu a kati chuan a poilo ati wang chuan ka zui ve ta a anin chu khat lakon thlen ma deuh kong thlang dewa omni in po chuan lo nei tha hle maya apa chu sarkar na thok DC office a clerk ni in anom thei thokat hle ti a hriata anuero chunu mol mang ve tak thingtlang nu ani thunga apa hi middle school zir tir tu ni thinin afa te zirna wangin nadanga in leta ai zola pem ta ani bok anu chuan thingpui te chumin lo lum sakin chang te leya puzore manen chuan kan pahni in sitting room a chuan thu in heti hian a soi chhota a damdoina ka mu che a ka pui che tangkhan email hi ka en ning theilawa tha hi ka tingoi ngoi che ni bermai ma se ipasal ibula omin natna rip ta ka tur boxi a kan chan lo mi nu po nila ibula om nom turzia email ka mu khan ka set hei ngala ka ngai tu a ipasal ni kha ka chak ngoi ani bermai hi mai don po ni ila I en kol ni kha ka chak ngoi thei hiala sin I chan chin zong hi zot chuakin ka hria a hriat lo ka nei lovin hriat mai po ka nei lovin ka in hre hialani idin mun zong ka ngai tu hian ka khongai che in ka laina tak zet che a ka lo du ve ngot che hi thil om ang po ani lo I lo ti mai theya ka nor lui hau lo che a min chang ngal turin du viau ma ila ka bei sei lo che a eng tia rei po ni se ka ngak thei che a lian moi te chung ne na in relation zong po ka hria a anni po an fakom ka ti hle mai heng idin mun zong hre chung po hian ka du na chele mangai na hlan che hi ka du ani ati ta lol maya puzorem
tuna ka din hmuna chuan ngai zong nei thei po ka ni lova nei po ka du heklo ka du ber chu metric pass si aniri maya kum ni thum liam nu chu ka soi thei lo min lo mangai der ve du chu ka lom hle mai ka phu lo po ini ma se tuna chuan engma ka soi thei lova soi thei tur la ka ni bok heklo min se thiam sam don nia ka ti ve boka mami kanor lui lo che a tuna hian min chang chi po ini lo ma sengen du che kan neya chu ero chu tuna min chani ka phu thungani metric pass na tur le inaw a pass na tur thei to ka chu pui cheu hi chu min ram ti sakla lian moi te chung zom na wanga an thei to chu sak che hi i lo thin nge thei nan a kha to ka kalo len le ka zir tir chu hi min ram ti sak theyang em ati chuan e chu zong rem ti te reng mai amai ro chu in ngai zong angalan le mi mu mo tura om chu ka du lo bok kati chuan ani po chuan kalome pathian zara kandamani chuan metric chu i pass nge yang ka tran puyang che ati chuan ka hosan zui ve ta ngala hun le ni te chu liam zelin first round exam chu kan zova kan pol chu mi somruk panga nei in som ni panga na kania puitu ka nei tha in remapo an pol somriat paruk zinga chuan som pakuna ani ve boka kan lom hle mai exam zo chol po chu kan kholama po chuan holovin mi dora te kan in lo pa boka cheng zali zet chu kan lo ve mana kan lom ve hle ani ni kha chu kan headmaster in office a min kova eng poinge omang le tia ka ngai tu neu neu lai chuan notebook dorjon thum le cheng za himin lo pe a kapu enga tinge khoi mi nge kati chuan mi pakhat hian ron da a kan nau te ron ti chewa chu bak ka shabik lo ati chuan uthara ni chu ti in kala a min ngai tu lutuk chuan kalung len a kai chuak teu hle mai lom om ka ti in za thak po ka ti ang reng zo khialani hunakal zela second term exam po at ngai le ta le mai thian po ka nei ve nul to a pathian zara aizol boru kangi boka kalusun tor azi om ve to bok nen kataksa po chu zi om chouzelin kan sikula mel traber ti tu po kadong ve nual renga love letter po kadong ve ta fo mai tuma po chu chang lem hleilo chuan atu te po chuan mien nel em lom to ani rema po roll thar ti taka 95 pe chan tariawa lo mel deuh tu po atong ve nual to aniang a intilak ve khop maya ma se zirna chungai tu ber tura in karreng angai ve to mai second term result po chuak ve le to in ama ai chuan ma kan son ve wang chuan kan lom ve le ani chu tianga thei to pa bei chho ve tlau tanana na chu final exam hun alo thlen chuan chang tha ka in ti ve viawa rema po chu an pola chuan som panga na chu ron ni ve in farsa apasa kan lom le ani keini metric result le ro chu kum thar February tha chuak tur ani thunga Christmas an nai ve to bok nen kan poisa khol sa chuan tlan te le tluang te a kanu le pa thil tur ba ka keima ni thil tur tenen chuan kan kholam pan chuan kan ho ve ta a hun puilo her chuak le chuan lung atileng lo theilawa kan thlen tu ka chuan lian moi te ina chuan ka han kal nga la an lo lo min mi an lo tra khuma ke po chi in sum thei bi khek lo le lian moi ruma chuan lutin ka trap ve ta bora hetiang taka an ma ni ka za na le lian moi ka mangai na kati lan reng wang te aniang chu eng kima fa ang le u nau tak tak angin min ena keima ni in lama cho po ka ei mu mal lo zo khiala mi anon lam reng mai boxia ka le boi pha ang reng viau na in an za om ve boxi lian moi thana chuan kan thian ho le a thian tenen chuan urlok ni chuan pangpar te chu kan da ve a chung po chu anu le pa chuan an tra pha in ke ngei po chu ka tra tam pha le ani hun pui chu mangzovin sikullu alo hun le don ta a kapa te chuan rema chu katil lo wachuk a she lo te chu zotin alo she lem lo wang chuan ama chuan a chuk ta a ni e pa te in lu tho kan ni wang chuan engma she om tura om lo renga keiro chu thing tu te kanu la puin a tul thokin ka om ve tari zoka chuti line lian moi nau te ho aizol lama sikulan kal ve box sinen lian moi nu le pa ante ber chau chu ina om an ni a mi hian non suai de reng maya achang phei chuan lian moi te ina in leng te kanai hial zo ka
anui izat thakin aza thak ang reng zok hial mai ma se kan khua engkim setu te an ni a an ngai thiam em thung ani zan khat chu kan chungin lian moi nu le pa te chuan cho ei turin min ti wang chuan kan ei hova lian moi lungphun chungchang soi howan du wang hi lo nia up mua ka chuan mami te result hi February tha a chuak dona a pass ngei tura nga yela a pass lom na le lungphun man ko phika du a tiami te chu ronin an veng thong ve boxia ei chuan tha in tiang angani mai kalau ti chuan chu tiang tur chuan in ruam man ru ila van duai thak taka lo fail ta ni le kanin ron thale mai don nia an ti ta a February ni som panga alo thlen chuan ni som paroka zoram pum metric result asuak dona ka hupurin ka khachak to boxi zana chuan in leng tenen kan thum leilaya nak zanai pa chuan ar kan kangang an ti chuan te reng mai kalau ti a atu khua chu lo warin tuite ka choi nga veka atu klaidar thuma chuan kan kho high school het pure mate ina chuan result bulo thleng tur changin ka chowa dar nga pel ti a chuan punghor lena jip chu lo thlengin result bu aron phur hon chu kan headmaster ho chuan kan ena JL high school result kan han en chuan farsa alo pass ti kanan mu chu kalom boxi kalung chhezui boxi chu kamol phone der maya ka thian te beinon mingale asa nga pon pasa lom tak chung chuan kan ho tha a kanu le pa te ka u naw te chu pu bua ka te in lampan chuan an lo chowa ka result khareman le kha thonin naron soya ka pa te na thok kho chuan lo pek to wang chuan ai chuan an lo sema sa deuh hi lo ni a lian moi te in katlo ma sak nge yan rena wang chuan kamual pholu tu kan hlau wang le an lom ve boxi wang ani ber mai an hlau ange chuan lian moi te ina chuan ka thian te minga te rami asang tenen chuan kan luta lian moi ru ma chuan lut tlang ngalin umoi izara metric ka pasasin ikhum hian ka tra na mit tuibak chan tura nei lo thole te umoi kanom dan turi soidu nang miang ti in katrap homa anu le pa chuan min lo tra puin kapa san lom boxi lung che boxi hi kan ni ber mai reivak lo nuwa chuan kan in lama chuan ho tha in cho te in ka identify ve ta a thenle rol te chuan min lom puin kan in khat chuan pass lom tur chuan lo kala kan thian te khuwa om ho po chu lo kal vekin chumi jan chuan zan rei tak thleng chu mengin kan hlim ve hle ani ni aliama soilok to angin lian moi lungphun le ka pass lom na chu umua ka te chuan an ti ta ut maya then khatin mi ti ngai po vani su lo tok la bolo then khat la in lian moi no le pa chu an fak boka khotlang chuan lungphun le pass lom na chu nein lian moi hun top ani nen kayatan po nu pa ni lo ma ila chung kwa in min hriat pui ve ve in ngai zong kan ni wangin lian moi nen kan kar bo ro ka top na hun ani tura ngai lo thei ani lo ve boka kan nui boka kan trap boka hun maksak le dang dai tak ani ve reng an ti ve sap sap boka hun akala keipo pu zir tur chuan ka chuk tha a aizol college kaluta thei to choin ka be ve tlawa khopuya omna na chu engema chhuwa na le ti tura puya tama chung kong sanga chuan chuakin tel vek lo maila ka tel na om le tel na chuya chuan kan kal ve na sa tho mai huna kal zela puzo re mapo chu alo leng ve fo boka keipo in tiang takamin du sak tu chu ti in ka chu kha tha ve thowa ama min ngen na ero kala chang san lo pu first year kan zo chi ti a chuan makdeu mai hian puzo re machulung phu cholin aboral maya asil hai tha kina se om ka ti khop mai ka ngai zong em chu ani lo na in ka holem lova ma se heng ka huat lo thu hi chiang pung takina bula chuan kala soilem lo boka remanen chuan an in lama chuan kan kal ve ngala ruang po ka kil ve nge a mei chian na chu nu ka lo no ve deuh te poni ange mi an trap na sa nen ka trap ve ta zel maya chu tianga puzo re ma kan vui zo chuan kan ho a remanen po chuan poi kan ti in kan ui hle ani kan khovel hun mana hian eng ka ti nge ka mangai le ka du ve tur chi hian lo lu ta thi na ze la an chu le ngai zong le du zong zon po hi ka tui to lo ka ti hia la than sanga chuan abak khop mai nangma ron try tu che hian chir kop
mathematics atanga an cho chhuwa ji wang chenge niang min ti chuan kan ngai tu a lian moi nen kan bultan na po maths cho ani a puzo re mani se maths in zirtir na bu ani a amak ve khop mai than sanga chuan bial nu bial pa in ngai zon na nupui pasal tur hi mathematics manga cho chhuwa chi ani lo to pani hi ati chuan kan nui dum hokhoka hun pui chu mangjovin pu first year exam turin ma taka aizola chuan ka chhuk thla a kan exam zo chuan kholama homai lovin dora te chuan ka in hlo vele ta lop lopa kar ni khat nuwa chuan ho in thing tu te la in thakhat zet ka om nuwa kan result chu achuaka ka pass ve bok nen pu second year zir tur chuan ka chhuk thale tamaya aizol college sa chuan admission ka ti a pu second year chu ka zir chhole ta a ka thian te than sang le sang pui te chu jun ni som patni a anin nei do na thian khat na ding turamin ti chuan thian dang te mang mai ro kamul phowang nang ni pahni kher kher chu a ka ti chuan ni po chuan om min ti puin pari man mai chu atum ta zo ka than sang an mun pui a mang don boka hon nge ero chu ka tum thunga kanaw re ma ero pol som zir zowin pa chunga kolesa pu farasier azir thunga tlante po jl high school a chuan pol ko chu zir chhowe to in choi lai chuan polo sang pui ta in nei le weme de han man ka ngai thu ka hril le a le kha zir tam turin kanaw chu ka fui pa boka kan khuwa ka ho chho chu a minga aizol kan lo om tam ve bok nen mi an lo mu tha thei le a weme de don kar ani nen de mang turin an lo in buat sai na sha le a kan weme suai tu tena an ti mak de mai pakhat chu paper in tina semin kan khuwa nula le tlangwal mel thaber than tur lo ni a chu an than chu chu weme de man tran jan ni som palizana puan chu tur ni a keipo in tha ka ti em sang zolit leirol te chu ka zia ka mi pa a chuan thian pamon puya ka ziak ve ani kan thian sang pui le than sang ata in nei ni tur kan thlenga e ni thian ho po chu thian din pui tur te kan ni boka pon ro pui le korwar kan haveka nuam kan ti viu na in ka hlau ang nge in lung le na lo kala ka in ti pachang thei sam sama tha te chu kan lan na sa ve le a taya chuan molom na roi te kilin than sang ata in nei chu kan mang ni lenga zana chuan pari mon puya asang le chul lo watenen kan ho tha a pari te ina rei vak lo omin kan tring dar ta ani than sang ata in nei kan man zo ta ka chuan oime dei mang turin kan in buat sai chhota a kumin oime dei phei chu roi nen kan mang dona member te an phur ema pari mingi raminen chuan oime dei roi thing tur chu phurin kan lim le a kan thian ho pari le mon puya te in nei hun tur chu ani ve le a anga lel om thu te kan soin pari chu kan soi savela pari chuan a enga tia palayan lo leng po ni lova lo soi chiam chiam atu le mi in du le lo po om thayania mi te po an du lo le thut thaya arong ti chuan kan nui ho le dar dara oi me dei tran zana lo thenga ke ni po som tu kan nei ve nul nen kan kal ho dal dala program kan mang chowa solo le zaya te section kan in ela tu soi te ngai thabokin chumi nuwa chuan miss le mr result kan ngai thaboka tum lo devin mi sa chuan min thlang peka anui zat thakin aza thak bok sia mr mon pui chu an thlang ve boka stage a chuan min ko chhovin kutan beng lo le ngala chairman chuan naktu ka section 410 kan miss le mr te hi pangpar thi or tir turania miss stage tuan hian aron kal no velanga athut na athut heyang chuan khovela ka pi tira tanga ka ai lo ka sei lo ber mayania anu zat tha te mon pui chu ani si tir boka atu ka chuan kuan sei le vai por se nai ko turan tu bang chuan kan sei le a stay sa min tira par chin te min tirin kutan ben do a tuya sa du kok mai kan chairman a pop boxi miss zai turin kan somang la zui lala chu riat chu mu mal kalau nei boxi lawa kovel fu chu kila ti da chu kan sa maya an lui na sa khop mai
aizola chuan chuk le to in le kha kan zir le chan sang to a ka phak to ka thanem ngai tak chuan ka zira nikhat chu pu second year zir lai chuan picnic an rota kal lo phal ani lo an pi wangin ka kal ve ta a town bus pahni kan manga motor lian chu a mun thleng alakal theilo le nga la am veng mong thleng akala chu ta tang chuan ke in kan kal ani amun kan thlen chuan huan thlama kanin ata jingchang te chu kengin an zai ho vela a thenin sa chu chumin anuam ve angreng khop maya thate kan lana sabok nen kan hlim ve angreng khop mai he kan picnic na a hian mi pakhat mel fel deuh kan rol pui om vel hian min kom ve deuh leka ming te in silin om na te chu kan in zota scholarship khuwa lo ni a keipo chuan kan khuwa te chu hril ve bokin a felin min du sak khop mai ama chu lian moi mel ang dewani wang chuan karil ru chuan angai na ve dewa chu ka mi ton thar lalrin puya an ti nen chuan kan in kom tam chho zela tlai kan hon meu chuan kan in nel phian to a atuk chho zong zong atang chuan in biak lo ni kan nei mang lova kan in lu ate lo lengin an in lu na veng hluya te po chuan ka leng ve to boka chu tianga in kom chho zelin ni khat chu kan koleisa ka kom tam ber champhai khuwa lal muani chuan lekha chumin petatlat maya khoyemi nge ka ti chuan imi pakom thin min pek tir ni e ti in muani nen chuan kan chiar du na aziak thiam viu lem lo na in azia dan atang chuan ati tak mel ve khop mai azia ka chuan a chapo lem lo ti po a hriata muani chuan i chang do nem min ti chuan kala hello a chan chin te hriat chian deuh lo chuan ati chi lawang ka lo ti a muani chuan scholarship khuwa midang kan zot don nia ati chuan atu ka chuan bi ezir lai muani te chung leina hnai deuh ro sang kan zota ani chuan an house view lem lova an re theilo apa hi mystery furniture workshop nei ani a an una upaber dottu ania a upo pa chunga college a ba zirve meka mi thatak chung ko an nia itifu khopang te chumin lati fiam zuya chutianga midang kan zo chuan min chan tho wang chuan a tha a kan ngaya moni bola chuan lekha thon kherlovin ole nang po le ti lo ti mai ro ta ti maya a hri hnuwa phei chuan min nelin min thla ho de renga ni khat chu chanu period ola chuan moni te omna tui khuwa tlanga kan oma puya po chu local ve in moni chuan min thla fala tum dewa ei chuan angai lo ka lo ti a chaukalama a tra kanga keini sitting room a chuan kan oma puya chuan min du thu le min mangai thu chu a soi ve kau kawa thingpui te chu muani chuan a pe fela kan in lai chuan keipo chuan ka soi ve ta a puya keipo in kan nial lem lo cheti muani poina hril to che a ma se min hra chiang lovin min ti mai mayang ti ka hlawa ka chan chin hi thian nu muani om lai hian ka hril du che a muani po hian ala hre chuang lawang ti in ka chan chin eng kim chu ka hril ta veka atopa chuan kei chuan email hi ka du zong in hrim hrima ma se ila ka katal thu ma hian min hre chiang la min du lo chuan min kal san mai ro chu chu ka ngen che ani kamit pui chu a parol cheu boka puya chuan mami a ma ai khan ka du na che azual zo ka sin chu tiang taka mei cherin om mi pachhung te nan rin ngam chu kami du le pathian nena ka dil thin chu ininge mai pathian in ka tong trai na min changa ka valom em eng ti kong zong po in kanuna tang ikal bo thei to lowang kan kara palai turin lal isua ka nge na apalai na tlak ka tong ta che hi ka valom tak em ati chuan keipo chuan tiang taka mi fel le mi tha ka tong che hi ka lom hle mai ka lo ti ve boka ka chanchin ka soilaya kal son muani chu lo lutin oi mami i thil ton ka ngai tu khan ka mit tu ya tla a ka chap mai donin ka ria ka kal son ringo ta lom eng tin nge chu tiang ni si lekha ta izir zel thei le i felin ka van thluk lo tak che em mei cherin om i van i tak em min ron ki chula chumitlai chu nuam ti takin hun kan manga atlai lam deuh to awang chuan kan ho a puya chuan sikul pui kon thleng chu min thla in kan in mang tha ta a kan story chir min ngai thlak sak thin tu te zong zong in chunga lom thu ka soi non le mol mol bok ani in kan thon thu lo ngai thla thina kan channel la subscribe lo ten
khongaya min lo subscribe sak turin kangem chewa notification bell kha khongain olak min lo da sakanga video thar ber ber tenen kanin mule thau don nia